Patma salama kan tarlan tak ang khan King Richard a chuan Marseille longchol na atang chuan Crusade nei tur chuan a chuaka ma se har sat na tam tak chu ala ma chhondon chawane long manga jin ngai lo sipai ho chuan long chu an rui chana tui fin riat tuite chu in tla ka ni lo wangin tui thiang hlim chu an tla cham chana santen le ko thalo te chu longa chuan an tuar ngal boka ma se chung chuan Crusader te chu ati beidong chuang lo Jerusalem an la kir le theina ani don phot chuan ma ni nunna chan huam tha an nia natna wang maya kir le chu an tum reng reng lo ani ma se richa tale apol te chu man mo thei ang bera an kalangaya ani lo chuan eitur le intur nei lovin an om mai don ani kumsang khat za som kwa pakhat June thla chuan Richard the Lionheart chuan Palestine tuipui kam chu a Crusader hlau nei lo te nen chuan an thlenga chuta an mu masak ber chu ei khar bangani Richard le a Crusader te chu Palestine chuan lutin ei khar bang chu an bei ngala July thatop lama chuan ei khar bang chu an ti sejawa ei khar chu Crusader te kuta chuan a om ta ni he bang hi Muslim hotan chuan anin hum himna kul bangania Saladin chuan Christian tam tak ti hlumma se tuntuma ei khara tanga ron kalte hi chu ne chi rualan ni loti asia a Saladin chuan thuwa soifeldan angai to meka Crusade voi thumna chuan hlotlin lam a nai meka ni King Richard the Lionheart chuan melma te chu tlom tirwat adu awang chuan ram chu lakbel thuai adu a Jerusalem lampan chuan asipai te nen chuan anin khal chuak le ta tuipui kam chu zo thlazelin tuipui atang chuan long chuan aveng reng boka an kalkonga chuan Saladin asipai te chuan dan tumin an lo beya ma se an dang hlei theilo richa ta chu lalfing ti taka asipai te chu uluk takin a en kola an chau lutuk lo nan ni ni chung a chol pui zela asipai te tha chu thei to paren angaya ni ti asiani ma se September tha aron in hermeu chuan chu eitur chu an tla cham tana in hnial boina te chu chuakin an sakor sa te chu an ei tanta a September ni ruka chuan richa ta chuan apol teril tram le chau to tak chu a chol puya chuti lai chuan melma te do theina po akiam tana Saladin chuan richa ta le a Crusader te beitur chuan thu chu a chhuwa le ta ni richa te malam pan tura anin buat sai lai chuan Saladin sipai thanem tak mai chu anron in lar ta a Saladin sipai te chuan hual be tumin anron hual mupa Maser richa ta le apol te chuan malam pan zel an tuma Muslim sipai te chuan anin do khuang chu an variduk dupa mit ngeya muwa lo chin chhe tu pakhat chuan Crusader ho chu beram chingna rualina an hual mup ang mai an ni ti in a chin chhia richa ta sipai te chuan richa ta hne na chuan an mel ma te chu be ngal mai an dila Maser richa ta chuan a phal tlat lo an formation ngaya malam pan zel tur chuan thu chu apetop maya Mase anung lampanga duty an sipai zinga night pahni te chu anin sum zo talo an thinrim ema wang chuan Muslim ho ma chuan ring taka Saint George saming au chhu pui chungin an tlan pheya chu vele Crusader sang chuang chuan zui ngalin in beina chu a thleng zui ta ni richa ta po chuan apol te chu au ki rualan ni to lawani ti hria in asakor khal chung chuan azom ve ngala Crusader ten an charge thu ta wang chuan Muslim sipai te chu an dar chuma anin rin man lo wang chuan a chan chhejok chu an changa churam hnuaya chuan Muslim ho thi sen chu a luang ta ni anin beidan chanchin chuan Saladin a beng chu a thleng wata atan chuan thungai nom tak chu ani hau lo mai le ani na taka chuan richa ta dang turin asipai zong deuh tho chu atir alo nia mase asipai te chu an hlo cham ta si ni
Saladin chu soifia theilo khopin aril ru a ha ta a Richard ta chuan olsam takin Jerusalem chu aron thleng thei to don ani arin angei chuan Richard ta chuan Jerusalem chu aron thleng ta a Richard ta chuan asipai chakna mai ba ka afin vervek chu aron chua Saladin hnena chuan inrem na siam pui du om ang takin Saladin unau pale a unau nu chu in nei tir arot chuak ta a Saladin chuan arem tia mase Richard ta chuan anin nei ma nge ya alom man chu mu aduani hetiang ani ta ka wang hian Saladin chuan Richard ta chu aringam lova arukin a in veng ruta ni Saladin rin lok angei chuan ni tampo aral ma in Richard ta chuan anaule Saladin unau pa chu Muslim ani awanga anin nei theilo tur thu chu aron hriat tira December tha aron ni meu chuan Richard ta chu aloman Jerusalem la tur chuan a in peita asipai ta chu khopuya tanga mel som ni vela hla chuan ompuin Jerusalem be tur chuan a in pu cha meka mase Crusader te chu thlasik khowat chuan ananga thlasik ruwa le real te chuan Crusader te puan in chu anuaya chu ei turan tla chama an man ruwa le ral thuam te chu atui ekin an thomhno te chu amoi trana mase Crusader te chu an beidong chuang lo Jerusalem chu an la trep to ani ti an hria a an be sei chu asang khop mai mase Richard ta chuan an din muna en chuan Jerusalem chu kian san mai tha atita a khua avo em awangle an din muna chiat em awangin Jerusalem be chu a hlo om thei thu apuang chuaka athu puan chua chuan chan thatak nei ma se Crusader dang Jerusalem lak ngei du tu te a ngong dani ro danglam takani Crusader te chu an lunga in an beidong hlea an vai deuh tho chuan Richard the Lion Heart a pian ni chu an chia an lo nge nge ni Richard hian thlasik khowot ni lo hi Jerusalem beilo na chan dang arukin aneya chu Europe atanga athudon wangani Richard akal bo chung chuan a unau pa chuan lal thu thenga ro lo rela chu thu thar chuan Richard ril ru chu ala peng hle ani chutianga an boi chung chuan Saladin po chuan sipai tam tak lo cha lutin Jerusalem atang chuan an ron be thut po a lo chewe wat turin in ring ranin an lo oma mase Christian ten an ron be ani avai chuan achan chezoka an tangdon ani ti anin hria a eikhar in beina a Muslim te an hual be anga an hual be ve chu an lauru hle a chu an hlau thona chuan in nialna aron ti chuak tana chutiang ani awang chuan Saladin chu a advisor rin ber chuan a thei chunga Jerusalem chua san wat turin thu chu arona Saladin po chuan thutlukna asia mangai veta asipai tlem te tenen chuan Jerusalem chu an lo veng hi mange a thei lain an chua sanang ti chu du a than angai ani atuk zinga chuan Saladin chuan a thutlukna chu aron puangta Jerusalem chu kalsan turin thu chu atitlutani Richard chu ne na kailon to pa chuan ading to a Crusader leader te chu ko khomin meeting a ko ngala mase aril ru chu alo siam fel vek to ani anni po chuan Jerusalem lak tum na chu an ti to pa an kalna zo zai le mitam tak nun na hlan te ngai to chuan Richard ta thutluk na chuan mitam tak chu a thong hlea Richard the Lion Heart Crusader night chuan Jerusalem leilung po rap lo chuan Jerusalem chu akal san ta ni Islam ho chuan Jerusalem chu an changa mase Saladin chuan tuipui kama Christian ram chu ala let thei to lova atu ve ma in ne na chang lovin Richard le Saladin te in be na chuan a to pathleng ta ni ole khati zong kha tun chumatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong te in zawain video le a kanin mule theu donia